Lasizawl Tlangval Thangvunga, Ziaktu T Khumtira, MUP Ramhlun North Unit. Mizoram buai zual laia a taka thil thleng ngei a ni a, a kum tak zawhna chang ka lo hre hauh lo mai a. Kum sangka zakua 82 a Khawzawla kan awm laiin kan hnenah thla khat lai a rawn cheng ve a. A thusawi hi tape recorder ah ka record a, mahse a cassette ka hmu zo ta lo va, ka la hriat chhun chhun chu pawh a tlangpui thuak thuak in ka han ziak a ni. Ram chhuak turin an khua lungsen atangin a thiante nen kau leh de luipui infinna chakma khua kan riak thla a, zanriah eikhamah chuan An thlenna inah chuan an inkawm a, chutia an tawng mawlh mawlh karah chuan kau lui ral atang chuan hmeichhe aw hian Thangvung a rawn ti lauh mai a, an ngaichang deuh a, Thangvung a rawn ti leh ta lauh lauh mai. A bengah chuan aw chu a chiang si a, midangin an hre ve lo va. Pawn luhkapuiah chuan a va chhuak a, a va ngaichang leh a. Thangvung a rawn ti leh ta. Zan thim vek kara chutia fiahfai tak maia rawn koh tak mai chu mak pawh a ti rilru hle a. Mak deuh mah se, Enge pasal tha ram chhuak ka ni ve bawk alawm tiin a ei ve ta a. Aw chuan, Naktukah Kauralah hian rawn ram vak la, i tan a tha ang a rawn ti ta a. A tuk khua lo var chuan amah chauh chuan Kauralah chuan a va kal ta a. Kaului chanchin hi tlemin han hrilhfiah lawk ila, Thorang tlang atanga hnar neiin a rawn chhim luan a, Tehlep khawthlang lawkah Deluipui a rawn fin phei a ni. Hei hi ka lam dik em ka hre lo, De Luipui tiin kan lam a. Tin, Kaului kamthlang lam hi Mualmu khaw ram a ni a, Belkhai khaw chhim lamah a awm a ni. Rambuaiah khan Mualmu khua atangin Lungdarah an pem ve ta a ni. Hetia Mizo awm chhun an pem rem tak vek avang hian Kristian awm lohna ram ram zau takah a lo chang ta a. Ramhuai te an zalen hle ta a ni mahna. Tichuan, Mualmu tlang atanga Zalreng lui lo chhuakin Kau lui a rawn fin a. Zalreng lui chu a zawh chho ta a, thui pawh a la kal lo tiin a hnung lam atang chuan nula aw chuan Thangvung a rawn ti leh ta loh mai. A han hawi kir a, hla lo deuh hlek tawh a. Thingṭawl sang ler chhip zumah nula hmelṭha zet mai hian a lo thlirin a lo nuih ver ver mai a. Thil mak tak pakhat chu a hla viau nain a mit lens kha tih hnaihin a awm a ni ngei ang. Hmun leh hmuna hmu ang chiah hian a awm a ni. Aw chuan, Hetah lo kal rawh a rawn ti a. Kha nula awmna zawn vel awma a ngaihah chuan a ding a. A chung zawn a han thlir chuan a lo dik chiah mai a. A en reng lai chuan nula chu thingler chhip zum atang chuan boruakah a lo chhuk thla zar zar a. Inchung chen vel asangah boruakah chuan a ding ta a. Nula chu a rawn tawng ta. I ram vak thin hi ka lo hmu reng thin che a, tha ka ti che a, min duh ve chuan innei ngei ila ka ti a ni. Kan inneih chuan i duh zat zat sa ka kah tir ang che. Kuminah pawh hian sa chu 36 i kap thei ang tiin a thlem tan ta a ni. Let leh lawk ila, i silai kha leiah dah rawh, chuti lo chuan thu a sawi thei lo, a ti a. A silai chu leiah chuan a han dah ta a. Mahse, rikrum thilah a tul thut takin tiin awlsam te a lak leh mai theih turin a kawm hmawrah a rap bawk a. Tichuan, an inkawm ta a ni. He nula hi a hmel a tha hle mai a, Mizo nula ai mahin Naga nula hmel tha a ang zawk mahin a hria. A sam chu a koki thleng velin a tan a, kawr pawl ban tlawn a ha a, a kiu chung chiah ribbon varin a hreng a, kawr fual a ha a, a pheikhawk bun pawh khatih laia tlabung lama lo chhuak thin Bangladesh pheikhawk kha a bun bawk a ni. Rei tawk an inbiak hnu chuan Thangvunga chuan, A nih, enge ka tana tha tur i tih chu? tiin a zawt a. Ani chuan, Khitah lui hnar lamah khian han kal la tha ang, a ti a. Chutia an inbiak tawpah chuan nula chuan, He kan inkawm dan hi khawiah mah engmah i sawi tur a ni lo. I sawi vaih chuan nangmah tihlum turin mi pahnih ka rawn tir ang, a ti a. Boruakah chuan a zit chho leh zar zar a. Thingler chhip a thlen chuan kawr thindeng rah tiat velin a mum nawlh a, lui hnar lam hawi chuan a thlawk liam ta a ni. Nula hmel tha a thlawh liam hnu chuan lui hnar lam pan chuan a chho ta a. Chutia kal lai chuan a vei lam tlang pang atang chuan lunglian tak lo lum thla buan buan ni hian a hria a. A delh mai hlauin lungpui chungah chuan a zuang kai ta a. Thil lum pawh chu a lo thleng ta chuang lem lo va. Lui hnar lam an hawi leh chuan a hma lawkah chuan sakhi pachal em em mai ki kheh van mai hian a lo en reng mai. A silai ken chuan an kap ta thuai mai a, sakhi pawh chu a tu chiang kher mai. Lungpui atang chuan a chhuk a, a sakhi kah ke khur char char a lo tlu chu a zuk pan a, a bula thlen chuan a bawpah chuan an man nghal a. Chutia a bawp an vawn chiah atang chuan kha a nula hmuh tak a kha a rilru ah a lo lang nghal zawk a, nula ngai chuan a lung a leng ta veng veng mai a, a sakah chu a pumin chakma inah chuan a hawn a, a thiante nen chuan an chan a, an hawng ta a. Hming hriat loh tha dang i zun chu le. Khatia sakap a hlawhtling taka a haw nge ti lo chuan Thangvunga chuan thiante hnung lam chuhin lungleng chuan kawng tluanin a mittui chu a hru a hru ta mai a. Hawn kawng tluan chuan hming hriat loh tha dang i zun ngai chuan a uai ta a ni, a uai ta a ni. Khua thlen hnu pawh chuan Ramva leh a a tawn thar di hmel hmuh leh hun tur mawlh mai chu a suang tuah a. Tichuan, a hnu rei vak lovah chuan a thiante nen bawk kau chhuah lam pan lehin phur takin an liam tha leh ta a nih chu. A hma ang bawkin kau ralah chuan amah chauh chuan a va kal leh a. Chutia ngaw chhunga a luh veleh chuan a ni sawi dan takah Thiani kha ngaw kar atang khan a lo lang leh nghal vat a, tichuan an inkawm tan leh ta a. Thil dangdai tak erawh chu an han inkawm hian an inkawmna hmun chu sitting room nuam tak, tunlai tak leh sofa set changtlung takah a lo chang mai thin a ni. Inngheng riala duh tawka an inkawm hnu chuan Thangvunga chuan, Enge ka tana tha tur chu? tiin a zawt ta thin a ni. Nula chuan, Chuti lamah chuan kal la, i tan a tha ang, a ti thin a. A tihna lama a kal apiangin sa chu a kap ngei bawk thin a ni. An inkawm reng rengin Thiani chu a fet thei hle thin a, a bialpa thar chu a kiss deuh reng mai thin. Chu chauh a la ni lova, inneihpuia sawm hi a hrat hle bawk. Tum khat an inhmuh leh tumin inneihpuiah a sawm leh a, Thangvunga erawh chuan mihring a ni lo tih a hriat ve tlat avangin chhuan lamah in pawh mahni pualin ka la nei bawk si lo va, chuti maia nupui neih chu ka la tlin lo a ni, a ti a. Thiani lah chuan, I han hawn hunah chu mite inah chuan i va leng ang a, thil chu a fel mai ang, a ti et a. Lenna tur a tih te hi a hming ka sawi thei ta lo. Mak tak maiin a han hawn hnu chuan leng la a tih te inah chuan a va kal a, inneitu pa lah chuan, E, chutia in sak te i duh ve tawh anih chuan khu ka inhnuaiah khuan mahnia kan inthiahna a khat tlatin ka rawl alawm, khu khu hmang hlauh rawh u a ti ta then mai a. Khatia Thianin in sa tura tih khan sakna hmun tur pawh a relpui diam bawk a ni. A in sakna hmun atan chuan hmar veng tawpa bung hnuaiah an sa bawk tur a ni tiin a hrilh a ni. A pu a mang ang. Tlangval piang thar TKP ah pawh a kul a tai tak atang thin kha a chet tlat dan thar lo dangdai ta em em mai chu a nu nau Baptist upa Pu Lalbuanga ME School Headmaster ni bawk chuan pawi a ti a. Ram vak tura chhuah an duh ni te lah chu Sunday kher kher a ni fo bawk nen a zilh ta fo mai a. Chu chang a ni lo, a lu chungah kut nghat meuh te hian a tawngtai sak thin a. Thangvunga lah thiani zunah a lut thuk tulh tulh mai bawk si. Tum khat chu an kohhran Petromax chu a che hlauh mai a, Kohhran Committee chuan tlangval tlawm ngai lunglei a han kal a, Petromax han siam tir thei tur an zawng a. Thangvunga chuan, Keimah ka han kal ange, a ti a, Kohhran te pawh an lawm hle a ni. Amaherawh chu a zin hmain Thiani zuk hmuh leh lawk chu a duh avangin a zuk ram chhuak leh ta a. Chutia Thiani nena an zu inkawm leh tum chuan nula chuan thil kal vel chu a lo hre ve kar ni tur a ni. Chu Petromax siam tur chuan Lungleiah chuan i kal dawn em tiin a lo zawt ve chat mai a nih chu. Tin, khaw chhung chanchin te hi a hre ve hle ni tur a ni. Thangvunga'n a han kawm ve thin nula te hi a thik thei ve em em mai a, an hming te hi a sawi thei vek thin. Fiahna leh thlarau indona. Chutia a pu Kohhran upa meuhin a mang anpui tak em avang chuan Thangvunga pawh chuan nuam a ti ta bik lo va, talchhuah tumna thinlung a pu ve tan ta a. Amaherawh chu thiani zun atanga tal chhuah leh mai chu thil awl ai tak chu a ni bik hauh lo mai. An ram chhuah piangin Sala a kah tir ve ziah bawk si. A tu ve ve pawh an inthlahlel ngawih ngawih bawk si. Thil mak ve tak pakhat chu an inkawm hian taksa inngheng rialin thu thin mah se, Thangvunga'n a kut a khawih a han tum hian hlau em emin a sarak a, a per leh dawt thin a. Thangvunga'n, Engati nge khatia i awm ziah a? a han tih hian Thiani chuan, A, i kutah khan eng emaw a awm atin lawm, a ti thin. A pian thar tawh vang khan Isua chhinchhiahna a awm tawh te pawh a ni mahna. Thangvunga'n tal chhuah a tum rilruk tawh vangin tum khat an zuk ram chhuak leh chu fiah a tum ve ta a. Thiani khan an inkawm zawh a, a kalna lam tur a hrilhna lam kha kal duh ta lovin a sawi lohna lam daihah a kal ta a. Thimhlim a ni a, lui kam changel hmunpui chu a va thleng a. Sazuk rual chu an lo awm sup sup mai a, Thangvunga chuan light a han en chu Sazuk nu lian tawk tak chu a va hmu a, an kap thawr mai a, a tlu thal der mai a ni. Thi chiang tawka a hriat avangin ngaihtha takin a hawn san ta a. A tuk zing chaw ei khamah chuan a thiante nen chuan zuk chal sa chan tur chuan hlim takin an chhuak ta a. A hmun an va thlen nak chuan a sakah ruang chu a lo awm tauh zawng lo mai a, sa hnu lah a lo awm bawk si lo, hrilh hai zet chuan an kir tlang leh ta a. Hreh ru tak chung chuan thiani bawk chu belh bul a ngai leh ta nge nge a. Chutia an han inhmu leh ta chu thiani chuan, Ka thui awih lo vel a nih kha a lo ti a. Thangvunga chuan, A nih loh leh ka awih tawh ang, a ti a. Kalna lam tur chu an han inhrilh leh a, chu lamah chuan a kal ta nge nge a. Chutia kalna tur a tih lama a han kal chu tlai lam deuhah chuan a va chhuak a, thlawh hma thar chu a va pawh ta mai a. Sala chu a nawm hmel loh hle mai. Chutih nak a lai chuan chakma nula ten thing an lo phur a, an sat ri chel chul mai bawk si nen Thangvunga rilru chu a buai ru ta hle mai a. Thiani khan min tih buang bar nan ti hian nuihza siam nan min hmang a ni mai awm ang e a ti rum rum a. Chakma nula thing phur lah chuan amah an hmuh ve leh phawk an chhuah a. Nang pawh kan zingah lo tel ve rawh tih ten an lo au vel nual bawk a. Ramsakah tuma chhuah nen chuan a boruak chu a inmil lo tak zet a ni. Tichuan, beidawng rilru tak chuan lo lu lam chu a pan chho ta a. Vau chhung a va lut chauh tihah chuan nghal rual ṭin lam tawh chu a han hmu ta hlauh mai a, a han veh ṭan ta a. Hla deuh tawk takah chuan Sanghal pakhat mau ding thiang phena ding chu a va hmu a, a kalsawn duh bawk si lo, a tlan a hlau bawk si. Tichuan, thi ngei turin Musep chungah Mupui chu a thun belh a, mau chu a kah hnan ta tawp mai a. Chutia kah veleh chuan sanghal chu a tlan dawk zawk mai a, Thangvunga chuan ka fuh lo a ni mai awm mang e aw ti chung chuan sadinna hmun chu a va fiah ta a. Mau chu silai mu chuan a verh tlang siah mai a, sathi a tla thet bawk a. Tichuan, fuh ngeia a hriat avangin a chhui ta a. Hla vak lovah chuan sa chu a lo tlu fel der tawh a, hlawhtling tak bawkin a haw leh thei ta a ni. Kir leh tuma beihna. Thangvunga hi piangthar tawh a ni kan tih tawh kha. A awmdan hi tha a ti bik lova, tal chhuah tuma hmalak chu tih mak mawh niin a hre ve tlat a. Khati khawp khan thiani zunah uai mah se fimkhur takin a kawm ve tlat a, sex a hmanpui duh tlat lo a ni. Chutia rilrua siam fel hnu chuan a zuk ram chhuak leh ta a, thiani pawh chu a zuk kawm leh ngei a, sa pawh a lo kah tir ngei bawk a. An ram chhuah tum hnuhnung ber ni tawh tura Thangvunga'n rilru a siam ta chu thil engmah thup theih a ni bik hauh lo mai. An han hawng tan ta chu a khua sik ta ar ar mai a, kawngtluan chuan a khawsik chu a zual tial tial a, an thlen zan te leh a tuk lam te pawh chuan zual lam a pan ta zel a, khawtlang hriat thamin a dam lo chu a ni ta mai. Chutia a natna a zual zel takah chuan khawtlang pawh an mang ang ta a, nula leh tlangvalin an riah chilh ta hial a. Zan khat chu chhuat lai khat puta nula leh tlangval riak te an muthilh lai chuan Thiani kha a lo lut ta nawlh mai a. Thangvunga chu a rawn thut chilh a, a mal chunga Thangvunga lu an chhuan chuan Thangvunga pawh a harh kawk kawk a, a luna zawng zawng pawh chu a bo vek a, hahdam takin an inkawm a. Chutih lai chuan nula pakhat pangkham chuan a khup an tun zauh mai a, Thiani chu rang mangkhengin a thlawk chhuak lawp mai a, mahse harh chunga che a lo ni hauh lo va, a thluang leh ta a. Thiani pawh chu a lo lut leh ta a ni. Chutia an han inkawm leh theih takah chuan Thiani khan, Ka thui awih lo ve nih kha, ka thu chu awih la chuan heti ang hian i awm lo vang, tirawh innei mai ila a la ti chang chang a. Thangvunga ve thung erawh chuan, E, min hmangaih tak tak lo a ni ang. Min hmangaih tak tak ni la chuan heti ang hian min tina hauh lo vang. Kan hmangaih tak tak te chu tumah kan tina phal hleinem a lo ti ve a. Mi thenkhat chuan ramhuai te hi tuman an hnung lam an hmu ngai lo an ti thin a. Thangvunga ve thung chuan mihring pangai nen danglamna engmah a awm chuang lo ve, a hnung lam pawh ka hmu vek tho alawm a ti a ni. Rei tawk an inkawm hnu chuan Thiani chuan a ṭin san leh ta a, tichuan a damlo chu a pangai bawk chuan a zual leh ta bawk a. Zan khat phei chu a ke atang chuan mi pahnih kut ni ngei a hriat te chuan an zut chho tan ta a, muang takin an zut chho zel a. An zut chin apiang chu a thi chho zelin a hre bawk a, a mangan thlak ta hle mai. An inhmuh hmasak ber tuma a hrilh lawk tawh. Kan inhmuh thu hi mi hnena i sawi vaih chuan nangmah tihlum turin mi pahnih ka rawn tir ang a tih kha a hre chhuak rum rum a ni. Tichuan le a mar phu an hmu ta lo va, biak a hre tawh bawk si lo. A thi chu a ni ta mai a. Chutia thih lai chuan Thangvunga thlarau mit chu a meng ta ni maw? Fil zau em em mai sir kil khatah chuan a lo awm a. Chu filah chuan pangpar chi hrang hrang te chu mawi tak mai hian an lo vul chuk mai a. Chutih karah chuan Mual zawl tawp atang chuan sipai rual tam tak te chu an hruaitu chuan a rawn hruai a, Thangvunga lam chu an rawn pan ta thup thup mai. An lo kal hnai zel a, Thangvunga chuan a lo thlir reng a, an commander chuan Thangvunga hnen a rawn thleng a, a lal lukhum chu a han la thlah a, a kut khing hnihin a chawi a, Thangvunga hnenah chuan hlan a tum a. Hei hi lah la, khawvel zawng zawng hi i ta ni ang tiin a hrilh bawk a. Mahse, Thangvunga chuan a lo la duh lo va. Chutia a laksak duh tak lovah chuan an commander chu lehlam hawiin a kir leh ta a. Sipai ho zawng zawng chu an lo chhuahna lam hawiin an kal let leh ta mup mup a. An liam vek hnu chuan pangpar hmun chu an lo chhuahna lam hawiin an kal let leh ta mup mup a. An liam vek hnu chuan pangpar hmun chu a han thlir leh a. A thlir reng lai chuan a enna lai apiang chuan vuk an ti a, an bo duak zel a. A han en kir hnu chuan field zau puia pangpar chu an ral vek mai a, tichuan Thangvunga thi tawh chu fut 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 tiin a rawn tawng chhuak a, a lo harh leh ta a. Amah kiltuten fut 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 tih chu enge awmzia tia an zawh pawhin a hre bik chuang lo. Chuta tang chuan nula nen chuan an inthlah fel ta a ni.